March Zorinsanga ziaktu Mira Siakmawii Chapter 9 In ka thleng a, a thim deuh tawh avangin thawm hriat tur phei chu a tlem tawh. A reh lutuk chuan hlauhna min siam a, ka hawi kual ka hawi kual ringawt mai a ni. Ka ban reh duk ve deuh raih chu tuilum a deh tumin tui ka chhuang a, a hmerna lutuk kha tunah pawh hian a zawi vek thei. Ka vei lam a ni hlauh zawk a, chet pawh ka ti che tha ngam lutuk lo. Engtik atang khan nge ka hre lo, ka kalna piangah khan hmuh tur a awm zel ni maiin ka hria. Pi te in atanga ka haw pawhin hmuh tur a awm a, ka hna banah hmuh tur a awm bawk thin. Vawiin khan pi te in atanga ka haw kha min zui char char tih ka hria a, a kual thei ang bera ka kal chung pawhin a lo kal ve zel a. Phone hmang angin awm mah se ka hmuh ngun tawh miau avangin ka ringhlel lo thei tawh lo. Tui a so a, chaw tawlh a ka dah tur bathlar lama thawm ri rawkah chuan ka phu nasa lutuk chu ka bel ken ka thlauh nghal bawlh a, tuisa in min rawn per sawkna chu a thip nghal vet vet. Mahse thil dang ka ngaihtuah thei lo, chil lem khalhin ka hawi kual a, inchhung chu zim teh mah ni se zau ka ti thar riau a, khawi lai mai pawh chu ka ṭih nghal em em vek. Ka u pasal hmel hmu tur ang tlata ka inngaihna te chu ka duh lo. Chem chu ban da da in thawm chu ka ngaithla deuh ren rawn a, a rawn rik leh rawk rual chuan chem chu ka hum nghet viau tawh. Khur dar dar in ka pan phei a, hlo avangin ka cha chhuak chun bawk. Chhung lamah hian min hnawh et et tu a awm a, a hreawm tak zet a ni. Parda ka keu sawk chu eng emaw phe fua hi ka hmu nghal zat a, tukverh nam tawlh ah ka chhuah chuan thlang lama zawh te lo awm ka hmu a, ka thaw chhuak nghal hak. Ka mittui chu a rawn hnam nghal chiam chiam bawk. A tha vek tiin ka phun sap a, tunah khan hlauh leh rin pakhat chiah ka nei. Lo awm ta se engtin nge ka tih ang? Ngaihtuah zui ngam lovin inchhungah ka lut nghal vat a. Ka thakhur pawh chu a reh thei lo. Kawngkhar rawn ri dawt ah chuan ka phu nasa lutuk chu chem ka thlauh nghal bawlh a. A hma ang tho in hlauhna in min rawn tuam leh hlup hlup tawh. Khur dar dar in chhuat ah ka thu thla a, chem ban a nghet tak a ka hum rual chuan dan zawh rual lo in ka mittui chu a rawn luang thla zung zung bawk. Vawi khat a rawn ri leh dawt dawt a. Ka thu tum nghal vek, thawm ka nei ngam tawh lo, ka hlau a ni. Ka rilruin ka nu leh pa ka ko lawm lawm a, ka hmui ka hup a, ka mitthla a chiang lutuk a thil rawn lang zut zut avang chuan thawk ngaihna pawh ka hre lo. Regina, ka hminga min ko ri chu khawk rum rumin ka hria. Regina, ka hre sual lo tiraw, ka hre sual lo, Rinsanga aw ni. Tho chhuak sawk sawkin kawngkhar lamah ka tlan phei a, kawngkhar ka hawn rual a, Rinsanga ka hmuh chuan ka indan behna zawng zawng hi a puak darh vekin ka hria. A mita ka en rual chuan ka mittui chu a luanin a luang zung zung mai. I tha em? Hlauhthawn hmel taka tiin min rawn hnaih rual chuan ka lo kuah nghal thlawp a, nghet zeta a taksa ah kut suih betin ka inhnin zui nghal hlawp hlawp bawk. I tha em? Eng thil nge thleng? tia mi rawn pawh hrena tum pawh chuan duh lovin ka kuah nghet zual sauh a, ka tap ring ngam lo a, ka inhnit feih feih ringawt a, ka hminga min rawn koh pawh chuan ka hriat loh awm hmiah hmiah. Rinsanga, a ni hi ka lawm tak zet, amah hi ni lo ta se engtin nge ka awm ang? Ka hlauh chang te. Ka mang an chang te, rilru mumal tak pawh ka put theih loh laia ka kianga min thlamuan tur leh min humhim tura a lo awm thin hi ka thlamuanpui hliah hliah bawk. Inah mi an lo lut ru em ni? a tih chuan ka lu ka thing a, dak chhuaka amah ka en chuan a kut niin ka biang a lo tuai nghal vat. Eng thil nge thleng le? a ti dam thlup bawk. Thaw chhuak ham hamin amah chu ka melh reng ringawt a, a mitmeng atang chuan a ngaih a tha mawlh lo tih a lang chiang tak zet. Inchhung lam a melh nghal thuai a, tibuaitu che an awm em ni? a tih leh pawh chuan ka lu ka thing ringawt. Ka mittui rawn luang leh ngiai ngiai a, chu chu a rawn hru nghal thuai bawk. Ka thlamuang suai suai hian ka cha ti chhuak zual sauh va, amah hian ka lo innghah nasat tawh zia ka hre chhuak thar a ni ber. A tha vek, i bulah ka awm alawm a ti ri te hi hre reng thei ila ka ti. He khawvelah hian thlamuanna ka nei ve thei tawh ngai dawn lo emaw ka ti a. Mahse he mipa hi ka tawng a, a ang chhungah hian ka him tih ka hria, ka thla muang em em bawk. Ka tukhumah rawn dawmin a awmah min kuah bet a, Ka hmui ka pet fan fan bawk. Ka bag a fawh vang vang rual chuan rei tak ka lo up beh tawh ka mittui bawk chu a rawn luang chhuak leh ngiai ngiai a. Ka thinlung leh mittui hian rinchhan tur leh innghahna tur ka nei ve ta a ni tih an hrethiam ve a ni chek ang. Kan luh fel hnuah inchhung chu a enkual nghal zung zung a, kei erawhin ka lo en reng thung. Tukverh bula chem let bal te chu chharin hriatthiam har zet hian min rawn melh a. He pet fan fanin chhungrilah tap lo turin ka infuih mawlh mawlh a ni ber. Ka hmaah rawn thuin ka mal chunga ka kut ka hum tawm chu a rawn hum lum vung vung a, thil thleng chu min hrilh rawh le a ti dam dap bawk. Kim chang lutuk lovin ka hrilh mial mial a, uluk taka a lo ngaithla te chuan hahdamna a keng tel tak zet a ni. Ka chungchang hi hrilh a hun tawh niin ka hria, hetianga ka awm lai hi a hmu fo tawh a, zawhna a ngah tih ka hre bawk, ka hrilh chuan ani pawn tih dan kawng a hre zawk ngei ang. Mahse ka rin ang hi ni lovin a ngaihdan hi dangin min hmuh dan dang ta se engtin nge ni ang? Ni lo, chutiang mipa chu a ni lo, tha taka ka hrilh a nih chuan min hrethiam zawk ngei ang. Rin, ka ti chiah chu, intur ka siam ang che aw, tiin a tho chhuak daih a, ka sawi zui ta bik lo. Choka lama a che vel chu ka en reng a, huphurna lian takin min chen chilh a, hrilh ta ila, a rilru danglam ta si se, ngaihtuahna zawng zawng nen hrilh leh loh mai chu ka duh rum rum. Khale tia no min rawn pe in ka thutna lo zawk thutthlengah a thu a, ka lawm e ka tih chuan a nui suk ringawt. Nichina a hmel dam zet kha hmuh tur a awm tawh lo va, tunah chuan vei lian tak nei a ang tawh zawk. I tha em? ka tih chuan min rawn en zawk a, bu nghut chung hian a nui a, mahse nui lui a ang ka ti, ka ngaihbel nge pawh ka hre lo. A tui em? A tih leh chuan a tui thu ka hrilh ve mai a, engmah a sawi zui leh tawh lo. Ka inchhung zawngin a khat tawkin a kut hnih chu a hmer kawp ve ngar ngar tih ka hmu a, a thaw chhuak leh hawk thin tih ka hria. Hna lamah buaina an nei emaw ni le? Ka thil hrilh duh che ka sawi zo hman lo. Regina, inthen rih a tha in ka hria a rawn tih chuan a lam ka hawi nghal vat a, a thusawi kha ka hre sual lo. Maw? ka ti a, mak ka tih zia ka aw ah pawh a hriat theih vek ang. Inthen rih a tha in ka hria a rawn ti leh a, a rawn hawi lo. A vawi hnih nan ka bengchhe ri a nih loh zia hriat nan chiang takin ka hre nawn leh bawk. I thusawi kha ka ti fan deuh raih a, inchhung chu a reh zui tlawk tlawk bawk. Hahdam ka mamawh a ni, rei fe hnuah a rawn ti leh a, min la en chuang lo. Ka hrethiam lo, a uang nge nia hei hi a rilru tak tak. Min hne tawh em ni? ka ti deuh tawlh a, a bak engmah sawi tur ka hre lo. A kianga ka awm a, ka lungphu rang dat dat thin te kha a chawl duk maiin ka hria. Chutiang lam engmah awm lo, eng emaw sawi tumin a ang zui ziah va, mahse a ka chip zui hmak mai. Ka hrethiam lo, engah chuan nge hahdam a mamawh ang le? I uang mai mai tiraw? ka tih chuan ka zawhna chhanna ka dawng lo. Kan tawp rih hi a tha ni tiin min chhang a, en pawh min la en lo. Ka awm chhung hi a rawn na thip veng veng mai. A uan mai mai thu a sawi ringin beisei nei zetin amah chu ka en a, mahse a mitah takngial pawh ka en thei lo. Tinge, tinge vawiinah kher ring ngama engkim hrilh ka tum nia kher? Min tih der, ka sawi zo hman lo. Tawp rih ang tia a rawn hawi chhuah chuan ka tliak hnawp ni berin ka hria. A mitmengah chuan engkim a lang chhuak vek. Mihring mitmeng hi ka chhiar thiam ka inring ngai lo, mahse Rinsanga mitmeng hi chu a danglam lutuk. A mitmengin thu a sawi zawk chang a tam thin. Tuna a mitmeng lang chhuak zawng zawng hian thu a sawi kha a ti tak zia a ti lang vek. Tinge? Ka aw chu a ri chhuak chang chang chauh. Tlai lama thil thleng ka ngaihtuahna a rawn thar leh a, tunlai kan inbiak khatna nen zawng zawng hian thil thleng hi kha nu sawi nen khan a lo inzawm vek em ni? Ani hian a nunhlui theihnghilh nan min lo hmang tak tak em ni? Kha nu sawi ang tak tak khan a nunhlui engmah min la hrilh lo. Zawh ka duh loh avangin amah a inpeih hunah min hrilh mai se ka ti a, chuvang chuan hria angin ka awm duh hek lo. Ka hre vek miah lo, ka hriat chhun chu tlem te a ni. Mi tam tak sawi ka hre ve tawh, ka hriat bak kha hriat belh chak tam tak ka nei a, mahse zawt turin dikna ka nei bik tlat lo. Sawifiahna ka phut thei em? ka ti a, ka zawt nain a nunhlui vang leh inhnemna atan mai mai min lo hmang a ni tih a sawi erawh ka hlau tak zet thung. Tinge? Tha takin kan awm emaw ka ti a, tinge Rinsang? Maw? Ka tihna che ka hlau a ni. Ka sawi zawh rual chuan a rawn ti chhuak thawt a, min deng dawt mai. A thinrim lutuk avanga a inthiam lo hmel chu enin ka kut ka hum ruh a, Eng thilah chuan i nunhlui vang a ni maw? Ka zawhna chu chhanna ka dawng lo chiang kher mai. Jamie kha a lo la theihnghilh lo tak zet a nih dawn hi. Ka na tak zet, ka tlawm ka intih em em bawk. Tlawm ka intih rualin mahni insitna nasa tak ka nei a, ka inrin tawk ve na zawng zawng kha chawp leh chilhin an bo nghal vek niin ka hria. Tunge beisei ang, a bialnu boral ta a la theihnghilh loh zia leh inhnemna atan mai mai min hmang a ni tih ka hriat ni a. Inthen a duh thu a sawi hi tunge beisei bik ang? Awle, harsa ti takin ka sawi chhuak a, ka chhanna chu a beisei lo a ni nge ka hre lo, mi rawn en a, ka hawisawn ve thung. A mitah tak ka en chuan kal lo tura ka chelh ka hlau a ni. Jimmy vang a ni lo a rawn tih chuan ka kut chu ka hum ruh ngawt ngawt a, a hmaah hian ka chap tur a ni lo tiin ka infuih ru ve mawlh mawlh bawk. A vawi khatna a ni, Jimmy hming pawh ka hriatah a sawi hi. Khawngaihin min chhuahsan rawh tia ka ding chhuak chu ka ti tak tak, Jimmy vang a ni lo tia ka banna lai a rawn vawn chuan ka che nghal chat. Rang zet hian ka kut a thlah a, Khawimaw ka lo en a rawn tih rualin ka kut chu hnung lamah dahin ka tawlh sawn nghal vat. Thil thleng a talangin ka kutna pawh ka lo hre chang tawh lo. I kut kha engtin nge awm a rawn tih pawh chuan ka che eih lo, a thaw chhuak hawk a. Ka en sak che min phal sak rawh a rawn ti zui sup bawk. Ka inchhirna tur tih ka duh lo. Tunah khan kan pahnih inkar chu kan sawi fel zo chiah a, hetiang thil hi a thleng thei tawh lo. Min chhuahsan zawk rawh tiin ka dinna ah ka ding tlat a. Regina ti chhuak hulin a thaw chhuak hawk mai. Inzawmna kan nei tawh loh kha. Ka sawi zawng te chuan ka awm chhung hi a na veng veng thei. Na lo ka ni lo, a hmuh ah hian na anga lan ka tum lo mai zawk chauh a ni, a phu pawhin ka hre lo. Ka tihpalh a rawn ti a, a chhuak dawn emaw ka ti chu ka lam panin a rawn kal ta mai. Rinsang, a hminga ka kohna pawh chu hria angin a awm lo. Ka ban a rawn chelh a, tal hran ka tum a, mahse tha ah ka hneh lo lutuk. Ka kut vei lam a pawt chhuak a, ka chang ve tlat chu ngai thei lo tih hriat zet hian a taksa si chetin min hnuk hnai a, che suh a ti zui sup leh nghal. Min thlah rawh, hetianga awm tur hi kan ni lo. Ka thusawi pawh chu engah mah a ngai lo. Ka kutna lai a rawn khawih chiah chu ka ip zawk mai e. Hei hi engtei tih nat nge a ti deuh nghut a, ka chhang lo. Regina a rawn ti leh nghut, ka la chhang chuang lo. Tal chhuak turin a tha ka hneh lo mai pawh a, ni lo se chuan a taksa hnaih taka awm pawh hi ka duh lo. Ka ngaizual mai mai ang tih ka hlau. I fimkhur lo thin lutuk a, tia choka lama min kaih phei rual chuan Eng ei tih dawn ka ti nghal vat, engtin mah min chhang lo. Bill chu a khawih nghal rak rak a, Eng ei tih dawn? Mang ang zeta ka tih leh pawh chuan hria angin a awm lo. Tui a dawh a, gas on a a chhuang ka hmuh chuan a tih tur ka hrethiamin ka hria. Rinsang ka ti halh a, nichin lawkah inchhena duh thu a sawi a, tunah hetiang hian a awm leh si. Keimahin ka ti ve thei alawm, min chhuahsan zawk rawh. Ka sawi zawh rualin min rawn en a, I tihnat dan sawi nge i duh a ngawih a tih chuan ka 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 chip zui hmak. Amah vanga na ka ni a, mahse tunah chuan a hriatna chhan tur a awm tawh lo. Ka kut tui luma a deh dep dep lai chuan amah chu ka en reng a, tunah hian a thlak zetin a fiamthu a nih thu sawi se ka la ti fan mai. Thil thleng zawng zawng hi sawi fiahna ka duh a, Mahse, chumi hre tur pawh chuan ka inring tawk chuang lo. Hre tur pawhin ka tling zo tawk lo a ni ngei ang. I nunhlui i theihnghilh thei lo avanga inhnemna atan mai mai min hmang em ni? Amah en reng chung chuan ka zawt a, rei lo te tak tak chu ka kut a deh lai a chawl a, mahse a rei lo, puan ro in dim zetin a rawn hru zui dap dap a. Tinge ka zawhna eng pawh mai hi min chhahna tum loh le? Ani chuan engvangin nge inzawmna min siampui si? Zawhna ka ngah lutuk, chhanna ka dawn miau si loh chuan zawhna a rawn pian belh zel a, chhanna engmah ka nei si lo. Nunhlui vang a ni lo ka tih tawh kha, a ti sup a, a rawmawl phawrh a, ka kut tuam a tum chuan ka pawt a, mahse chelh nghet lutuk. A rawmawl chuan a rawn tuam a. Ani chuan engvang nge? A ngai tein chhanna ka dawng lo leh tawh. A tuam zo a, a tawp nan tih ni awm fashion a min melh vung vungin ka kut chu a rawn melh leh a. Enkawl tha ang che tih zawng a sawi. A kal chu a lam hawi a ding chhuakin ka ko a, a ding ve dawt bawk. A hnung lam chu thlirin a chhip atanga a ke ler thlengin ka en chhuak dap a, a thinlung neitu hmeichhia chu ka tluk zo ngang lo a ni. Engkimah ka lawm e, ka ti sap a, a rawn hawi let tawh lo. A chhuak chu ka thlir a, kawngkhar a inkhar fel rualin inchungah ka tlan chho a, tukverh te reuh te atang chuan min hmuh hlau zetin ka bih dek dek a, pawn light in a chhun che che chauh bawk. Ka thlamuanpui thin pen khat te te a a kal hla chuan mal riau a inngaihna ah bawk min let tir leh a, ka chhungril hi ruak ngawih ngawih angin a awm a. Ka taksa lum tak thin kha a hlat pauh leh a vawt telh telh ni maiin ka hria. Eng ber nge ka beisei ka hre lo, vawikhat tal rawn hawi se ka ti a, mahse ka beisei chu a thlawn mai a ni tih hriat zetin chak zetin a tlan chhuak ta vang vang a. A bike thawm a reh thleng ka ngaithla a, tunah chuan kan inhriat hma ai pawh khan kan inkar dai dangtu chu mel za tam tak ai pawn a hla ta a ni. A lo let tawh ngai dawn lo tih chu ka thinlung ina min hrilh awm chhun a ni. Chhuatah bang nghengin ka thu sawp niai a, thil engkim rawn thleng phut phut chu dawnsawn dan ka thiam meuh lo, ka na lo chu ka ti lo, mahse nat dan ka thiam lo a ni ber. Ka chah a chhuak lo va, mahse chhung lamah min hnawh et et tu erawh a awm si. Thu tawm vekin ka khupah chal ka nghat a, ka awm dan hi a hrehawm lutuk, ka chhungril hi a rum vawng vawng mai. Chah chhuah hawm hawm ka duh a, ka sawifiah thiam loh chhungrila inmung hi chah chhuahpui ka duh a, mahse ka mittui far khat pawh a tla thei lo. Ka kawr awm ka chham a, ka chum a, a reh thei lo. Eng nge tih tur ka hre lo va. Engtia awm tur nge ka hre hek lo, eng hi nge ka ti sual a, ka chungah hetiang a thlen tak mai le? Mihring ve mai ka ni, hmeichhia a zawnga chak lo tak ka ni bawk, heng zawng zawng hi keimah a tuar tur chuan ka chak tawk si lo. Rinchhan tur ka mamawh ve a, ka kianga awm te erawh chuan min hlatsan zel si. Ka nu leh ka pa chuan ka u hlatah ka awm a ngai a, tunah ka thlamuanpui em em, a laka rinna ka nghah pawn min kalsan leh ta chu a nih hi. Ni e, ka kianga awm min hmangaih nia ka hriat ve te chuan min kalsan zel rawh se, malna leh khawharna hian min kiansan dawn lo a nih chuan phatsantu leh sualna a khat mihring rilru tenawm zet te hmachhawn reng ai chuan malna leh khawharna hi ka thlang zawk zel ang. Ka zawi lutuk chu kal pawh ka kal tha thei lo. Vawiin atana ka thil tawn zawng zawng hian min vaw chauin chakna reng ka nei tawh lo. Inchhung reh ruih chu dingin ka thlir reng a, mahni inkhawngaih luatah ka awm chhung hi a na vek mai. Tunah chuan keimah chiah ka ni leh ta, hma lam pan lovin hnung tawlh zawngin ka kal a. A hma a ka tanna ngai bawk a ka tang leh ta nih hi. Mahse heng zawng zawng hi mangchhia ni se ka chhan harh rual a bo leh vek turin duhthu tal ka la sam thei alawm. Ka zing hna ka zawh hnuin dawr lam ka pan leh nghal a, ka inluahna ka sun avangin a kalkawng hi a thui tham deuh hlek tawh a, ka inluahna hmasa a ka kal hun ai hma hret a ka chhuah ngai tawh thin. Tumah ka inluah ka sawn tih ka hrilh lo va, ka thiante pawhin an hre hek lo. Kha hmunah khan ka thla muang lo a ni. Ni lo, khawi hmunah pawh hian ka thla muang tawh lo. Tuna ka inluah ngei pawh hian ka thla muang chuang lo. Ka inluahna hmasa ah khan zantin deuh thaw ka inpiah deuh ah motor ding ka hmu thin. Ka men chhung zawng a ding a, light ka off rualin a awm tawh ngai hek lo. Khang zawng zawng te khan hlauhna min siam a, zan engzat nge ka tlaivar thin lah ka hre hek lo. Ka nunzia a zawi em em a, thathona engmah ka nei lo. Ngaihtuahna ka kawm nasa in thil ni lo lo ka ngaihtuah a. A chang chuan mi min biakna te ka hre lo leh fo zel. Dawrah phei chuan customer te hauh pawh ka tuar ngun na rawh. Mahse ka awm lai ka hriat ngai miau loh avangin thiamthu engmah sawi tur ka nei ngai lo. Ka awm zawn hi a na leh veng veng thin a, hlauhna in min tuam laklawh phei chuan thawk pawh min ti thaw tha thei lo. Doctor ka pan ve tawp a. A thu min hrilh erawh chuan a hma aia beidawn leh sualna ah min hnuk lut ni maiin ka hria. Damdawi in kawtah thuin damdawi lehkha chu ka melh vang vang a, ka kut rawn khur ringawt chu vuanin ka hum bet ngar ngar bawk. Doctor thusawi te ka ngaihtuah let rauh rauh a, ka hawi chhuak thin. Mitin mai chu phe fua fuain ka hmu a, Ka khap fak fak rual chuan ka lehkha ken a rawn huh dap dap mai e. Ka thaw chhuak hak a, mahse ka hrawk atanga ri chhuak a awm rual chuan ka hmui ka hup nghal vat. Ka chap tur a ni lo tiin rilruin inhrilh ve mah ila, ka mittui rawn luang zung zung tho. I tha em? ti riah chuan ka bu nghat nghat ringawt a, insu hraiin ka kut hnihin ka hmai ka hup a, ka thaw ham ham tak nain a harsa kher mai e. Mahni inthunun tum zetin ka hmui hnuai lam ka seh bet fan fan a, rawmawl phawrh chhuakin ka theih ang angin ka inhru thuak thuak bawk. Tunge ka sir a rawn thu pawh chu ka hre lo. Ka in entirna lehkha chu ka bag ah thun sawk sawkin a tlanin ka tlan chhuak a, taxi lo lang hmasa ber chu ka phar nghal tawp bawk. Ka mu tawp a, engmah tih chakna ka nei lo. Dawrah pawh ka kal ta lo law law a, pi in min rawn call pawn ka nawmsam loh vanga ka kal theih loh tur thu chauhin ka chhang a, ka chunga hremna ang maia thil rawn thleng phut phut hian min vaw chau ni maiin ka hria. Ka lo muhil a ni ngei ang, ka phone riah chuan harin ka u a lo ni. Chilem khalin phone chu ka en a, ka u nge a nih anga a pasal hlauhna in min rawn man a. Chu lo zetin inchhung chu ka enkual nghal ngawt bawk. Kut khur dar darin ka pick a, mahse ka u aw ka hriat takah chuan ka hahdam nghal huai. I va la har ve, i buai em ni? a rawn ti lar lar a, a aw ka hriat lohna a rei tawh lutuk a, ka ngai thar vawng vawng mai e. Buai lo e, eng nge i tih a? tia ka chhut dan siam remin khum lu chu ka ngheng a. Inchhung reh lutuk chuan ka awm a ti nuam chuang lo. Ka u in mi rawn chhan lai te chuan ka hawi kual sek mai. U, ka ti a, amah ber engmah ila ka thlamuang lo lutuk hi a hreawm tak zet a ni. La dah suh aw, ka ti sap a, rizai chu ka theih ang angin ka pawt khawm tawk tawk bawk. La dah lo e, kan inbe khat lutuk hrim hrim. Ka rawn call che in i la duh ngai lo a, rawn call back na chang i hre bawk si lo, tiin a rawn vui a, kei erawh ka thaw chhuak hak ringawt a, ka awm chhung hi a na leh veng veng tawh mai. Eng ei tih a? A zawhna pawh chhang lo chuan ka ti a, ka awm zawn chu ka chul leh vang vang thin. Nichinah min zawh tawh kha a rawn ti let a, Maw? Ka ti let deuh haw thung, ka zawh lai pawh ka hre lo. Umm, takinah naktuk hian i ukima te an zin dawn a, kar khat vel chamin rawn riak la ka hman lo a ti thei lo a nia aw. A thusawi chu a sawi zawh rualin ka aw nghal hmak, a lawmah a tla nge ni a nui nasa mai e. Ka hman lo i ti leh si ange a rawn tih leh chuan ka hman dawn thu chu ka sawi vat a, a bula thlamuang taka mut ka duh a ni, thil dang engmah ngaihtuah lovin nghet takin ka kut min chelh sak se, ka mut theih nana a hla sak ziah thin te pawh kha ngaihthlak leh ka duh. Ka mu ta lo law law a, ka mu thei lo a ni ber. Ka mu tlem thin lutuk hi a chang phei chuan chaw ka ei tui lo vek zel. Mut theihna damdawi ei mai te ka rilruk hial tawh. Ka zing lam hna ka zawh ve leh dawr lam ka pan nghal a, chawhnu lamah ka thiante'n chhuah an rawt avangin u Duhsaka pawh midang rawn thlen tam hmain ka lo dil fel vek tawh. Dawr an sawina hmun ka thleng a, ka luh chuan an nui thawm ka hre hmasa ber. An thutna lam zawh an ngai lo hrim hrim, khawi hmunah pawh awm se an thawm atang hian an awmna ka hre thei ang tih tur ang vel a ni. Ka lo thleng e tiin thutna awlah chuan ka thu thla nghal vat a. Ka bag dah fel a, ka hawi chhuak chu mak tih hmel lutuk a min lo enna avang chuan ka phu nasa lutuk. Min ti hlau tinge? ka ti a, an pahnih chuan ka entawn chhen bawk. I va cher ve? Thlengi chuan a rawn ti vak a, I biang chum biang thin pawh kha a awm vak tawh lo, Nu Senin a rawn ti ve bawk. Ka biang chu ka khawih a, ka pum bawk ka sawi sel leh tawh a, mahse kha ti vak khan in awm a, min ti hlau alawm ka ti zui zat a, ka nui lui. Ka awm dan atangin an hriatthiam loh hram ka beisei. Ka mu tam ngai lo tih an hriat chuan an rilru ha leh dawn lutuk. Kan awm loin hmuh theih khawpin alawm i cher, Nu Senin a rawn tih leh chuan ka nui ringawt, chhan dan tur ka hre lo. I sam te hi a tla deuh emaw ni le? tia thlengin ka sam a rawn khawih chuan tlem a tih thu a sawi zui zat. A tla nasa lutuk ka lo ti ve thung. Thil thleng a awm em ni? Zawi sap leh min chik tih hriat tak mai min en chunga an sawi chuan an pahnih chuan ka en a, ka lu ka thing mat mat na chungin an awi lo tih erawh ka hmu thiam vek. Engmah thleng lo tak tak, a ho em mai, eitur in cha tuem, ka ril a cham a nia. Ngaihsak lo lui taka tiin menu chu ka ban a, ka enkual nghal zung zung bawk. Vanzik, i sawi hma chuan engmah kan cha lo ang, Nu Seni chuan a rawn ti hmak a, ka ti tak tak, ka sawi zo hman lo. I harsatna hrilh tlakah pawh min ngai tawh lo a, kan awm hran tawh dawn avangin thian thar i lo chhar hman a ni maw? An tih chuan ka nui chhuak hak a, In van hau mai mai tak, thian siam ka harsat zia chu in hriat vek kha, ka ti a. A, tiang khan awm reng lo teh u, thil thleng engmah awm lo tak tak alawm, ka tih takah chuan an awm pangngai chauh a, Nuseni phei chuan kan hriat chhuah vaih chuan aw tih melhin min melh. Eitur kan chah hnu chuan eng eng emaw kan sawi a, ni danga tawng tlem ber thin kha ka chhungril tawtna zawng zawng tih thawl tum ang maiin ka tawng nasa ber a. Anni pawn mak an ti tih ka hria, mahse hahdam taka awm ka duh ve rih mai chauh a ni. Thil kan sawi mawlh mawlh laia thlengin Rinsanga nen in tha zel em a rawn tih thut chuan kan thusawi chu topic dangah a thlak ta daih. Kan inthen tawh ka tih chuan maw an ti vak a, midang an rawn hawi nghal thup mai. Thawm dim deuh rawh u ka tih chuan an chair chawpin an rawn tawlh hnai a. Engtikah nge, engvangin nge a kawp che em ni? Nge hmeichhe dang biak a nei zawk? Zawh nan ngah tak zet. Thil thleng vel ka hrilh mial mial a, ka rinsa reng a ni an ti a. Ni e, kei chauh hi a ni, rinsa nachang pawh hre lo chu. Lo ring lawk sa ve ni lang chuan hetiang em em hian kan na bik lo tur. Biaksak tur che min duh em? Nu Senin a rawn tih chuan ka lu ka lo theng mai a. A pawi lo, a duh danin a awm thei alawm. Nunhlui a la theihnghilh lo va, nunhlui a chen a la duh reng a nih chuan tih theih ka nei lo. A nunhlui ka thlak danglam sak thei lo ang bawkin a lo tawn tawh teh ang ka pe ve thei dawn chuang si lo va, ka ti sap. Khang ni rei lo te chhung kha chuan hmeichhe vannei ber chan ka chang hial a. Mahse, a hmangaihna dawngtu chan ang zah ve pawh ka lo chang phak dawn der si lo. Mahse, chutiang ringawt insawifiahna tha pawh awm hleinem an ti leh a, kei chuan ka zawhna inchhanna a dawn loh kha a sawifiahna ah ka ngai nghal hmak tawh. Keimah ah amah a kim lo a zawng anga tehkhin ka ni anga ka ting zo leh si lo aniang ka ti a, ka hlimin ka lo lawm ve thin ngei a, mahse, Phak ngai loh tur hmeichhia ka nei tih ka hriat chhuah meuh chuan thleng tur a thleng vek tawh a nih hi. Sawi ngaihna pawh ka hre lo e a, Jemmy kha a lo van duhawm em em, hetiang leh tur si te chu eng nge i lakah khatiang khan a awm vel le, ka ngei zawng tak a ni. Nusenin a ti hlaih hlaih a, tunah hian hmuh theihin awm seng chuan kan dang hman lovang, engtin emaw tak ti turin a pan phei leh tuang a. A thu tak ve viau emaw ka ti a, inngahna tlak tak tur mipa a nih avangin ka lawm ve em em a, mahse chutia nunhlui avanga a lo la buai mai mai ni. Ka haw lutuk, theihnghilh hmak ang che, Thlengi pawn a ti ve hlak hlak. Dik chiah, hriat reng pawh a phu lo, ngaihṭha takin kan kalsan thei ang che chu tih nak a laiin ka haw so bawrh bawrh. Nuseni bawkin a rawn ti leh a, eitur chu a rawn thleng zui bawk nen a rawn dahtu chuan ka thiante pahnih chu a en duh ngang mai e. Kan lawm e, inthlahrung zetin ka ti a, an ang hlaih hlaih kha a rawn hre pha nih ka ring. Kan thil ei lai chuan an pahnihin ka en leh vung vung thin. An kut ve ve chu vuanin nghet takin ka chelh dun a, Ka ngai dawn che u ka ti zui sap bawk. Ram dangah an awm ve ve tawh dawn a, kan dam zel a nih chuan nakum hunpuiah chauh an rawn haw tawh dawn bawk. Ka ngai dawn tih hian a sawi fiah thei lo ang. Ka engkim a ka engkim te an ni a, hmun danga an awm tur thu ka hriat phei kha chuan min tih der emaw ka ti hial zawk. I khua har changin kan inah lo va phei tawp thin rawh, ka nu pawn hrilh rawh min ti nia, nu Senin a rawn tih chuan ka bu nghat nghat a. Ka tana thil tih hi an hre ngai lo, ka tan ui an nei ngai lo va, piang nawn leh dawn pawh ni ila an ni tho hi ka thlang ang a. Mahse ka chunga thleng zawng zawng ka la hrilh loh avang hian engtikah emaw chuan min la hua ang a, an rilru ka la ti na ngei dawn si. Chutih hunah chuan an rilru na hmel hmu tura ka awm tawh loh ngei ka beisei tlat a ni. Reife kan bazar kual leh a, thim thet thet ah ka haw ta chauh bawk. Thlengin ka ute inthleng min thlah a, ka riak dawn tih a hriat phei chuan a lawm lutuk a, reife a rawn leng kawi leh hram bawk. Kei erawh inchhung ka luh rualin vawtin min cham er er a, a awm lo tih chiang takin hre mah ila, ka mitthla a thil rawn lang tam tak avangin keimah pawhin ka kal hrang ngam meuh lo. Kan inhmuh lohna a rei tawh em a, sawi tur kan ngah a, pahnih chauh ni mah ila tawng kan inchan lo. Naute a nei tep tawh a, naute lo pian hun atana a lo buatsaih sa thil hrang hrang te chu min hmuh bawk a. Kan hlim tak zet, rei tak hnuah thinlung taka ka nui lehna hmasa ber a ni. Ka lo thlakhlelh ang ngeiin nghet taka min kuah chungin a kiangah ka mu a. Ka thlamuan lutuk vang nge ka hre lo, ka mittui a hnam chiam chiam a, hetiang hi ni reng thei se tia duhthu ka samna te hi ngaithlatu awm lo mah se, min awmpuitu an la ni tal a, nakinah chuan ka mal lutuk bik lo ve tiin ka la sawi ve thei ngei ang. A hnukah chuan thaw ka hai deuh avangin dawr pawh a hun takah ka thleng thei lo. Ka thlen a, dawra Rinsang a rawn kal tur thu an sawi chuan ka lo hup phurh ve em em ringawt. Khan zana ka hmuh bak kha vawi khat mah ka hmu leh tawh lo a, a chanchin hriat tur a awm ngai lo va. Kan inngaihzawn laia social media lamah pawh a reh tehlul nen tun hnuah hian a reh zual ka ti ngawih ngawih. Second floor ah ka awm ni a ni hlauh zawk a, ni lo seng chuan engtianga hmachhawn tur nge ka hre lo. Zamna leh huphurhna keimah a inpawlh nuaih a, ka thinphu rang ve ringawt chuan ka awm chhung chu a ti nuam loin thawk te thlengin a tih harsat phah lek lekin ka hria. Chawhnu lamah a rawn lang ta ngei a, dawr kawta a che vel chu a hnung darthlalang atangin hmuh loh thei ber turin ka lo thlir ve reng a, a that ngaiin a la tha rengin ka hria. Ka hmuh lohna a rei tawh vang nge pawh ka hre lo, a hmel chu tlemin a lang hriam zualin ka hria a, a sam a tihdan a thlak vang pawh a ni maithei. Reilo te chhung mah ni se, ka lo hre chiang hman tak zet a nih hi. A pawn lama danglam awm zawng zawng ka hre nghal vek a, a chhungril erawh hriatthiam har khawp a ni thung si. Ka hlauh ang ngeiin second floor a rawn chho ta ngei a, duh lo eng ang mah ila that taka lo dawnsawn ka ngai a, kei chauh hi danglam awm chhun nge ka nih ang a, ani pawh hi keimah ang thoin a awm ve ang. Beisei ngam tur pawh ka ni lo na chungin ka beisei ve a, hriat se engtin tak ngai ang maw? I tha maw? A ti hmasa ber a, chhan leh dan tur pawh ka hre lo, a danglam ve miah lo a nia nge. Midang chuan min en thap tih ka hria, ka inhum ruh vak a. Ka tha e, ka ti ve mai bawk. A boruak rawn ken tel hi a rit lutuk, a hma ang chiah kha a ni. Mahse, ka zam tih ka lantir lo a ngai. Keimah a nghawng a la neih nasa zia hi hre tur pawh a ni lo. Bungraw dahna lamah kan chhuk ange. Biak bik pawh nei lovin a ti leh a, a kal chu hnung lam atangin ka thlir ve reng. Tunah chuan hnathawk leh pu angin kan in en a, keini pahnih hi chu hnathawk leh pu kan ni kumkhua tawh ang, engtikah mah a danglam tawhin ka ring lo. Hnathawk thenkhat eng emaw a hrilh lai vel chu a sir kil atangin ka lo thlir ve reng a, hna ah a rilru a pe tih a hriat, a hmel lan dan a inthlak hlawk thin. A rawn hawi a, kei ka hawisawn nghal vat thung e, ka thin phu a rang a, pangai taka awm ka tum a. Mahse ka ti hlei thei lo, bungraw thenkhat ka khawih chuan ka kut a khur tih ka hre thei. Ka thaw chhuak deuh hak a, duh loh eng ang mah ila a che vel ka mit sir leh thin. Ka awmna lam ni awm tak lam pana a rawn kal chuan ka inhum ruh nghal vak a. Pangai taka awm turin ka infuih ru mawlh mawlh bawk. Hai, a rawn tih chuan ka melh zawk a, awmdan tur ka hre lo, midang lah in min rawn en tih ka hre zel bawk si. Mamawii nei em ni? ka lo ti a, ka aw khur kha a hriat loh hram ka beisei. Thil i ei tha lo em ni? Ka zawnna pawh chhang lovin a ti daih a, han chhan mai dan tur pawh ka hre lo, ka zam vek, ka chhungril a khur nasa bawk si. Chaw i ei tha lo em ni? a tih leh chuan la chhang duh lovin ka thil tih lai chu ka ti mawp mawp a, ka u leh ka thiante pawh khan ka cher zia thu min hrilh tawh bawk. Regina, ka hminga min rawn koh chuan ka thil tih lai zo ve chiah angin a lam ka hawi a, mamawih nei lo chuan a dang ka va la leh ange ti daihin ka kalsawn nghal vat vat bawk. Ka thlawk ni maiin ka hria, khawi laiah nge ka kal ber pawh ka hre lo. Ka hma zawna thil awm keu a ka luh thawk rual chuan ka au nghal vak, min hmutu hmeichhia pawh chu ring zet hian a au ve nghal a. Rang zeta ka chhuak leh chu Rinsanga kan lam pana a rawn kal ka hmu zui leh bawk si nen ka lut leh ringawt. Eng thil ngei rawn tih a? Kha hmeichhia in a rawn tih chiamna pawh chu ka chhang lo. Ka hmuiah ka kut zungchal ka nghat a, ka tha khur nasa lutuk. I tha em? Puanzar phen atangin Rinsanga aw ri ka hria a. Midang rawn kal khawm ri leh eng thil nge thleng a an ti ri pawh chu ka hre chiang lutuk. Puan chu vuanin ka hmet ngar ngar a, ka thinphu rang lutuk chu a van hreawm tak, ka thaw chhuak deuh hak a, ka awm a nuam lo vek, ka tlu tawp mai dawnin ka hria. Kan tha e, ka hma a hmeichhe dingin a rawn tih chuan amah chu ka en tawp ringawt a, ka awm dan a hrethiam a ni ngei ang. Engati ngein au vak si a? Rinsanga bawk chuan a rawn ti leh a, ka hma a hmeichhe ding chu min tanpui turin mitmeiin ka ngen mawlh mawlh a ni ber. Ka bengbeh a tla keh a chuvang mawle kawr hi kan zip ange a tih takah chuan engmah an sawi zui tawh lo. Ka thaw chhuak deuh hak, a zipper hi min lo zih la, hmeichhia khan a tih chuan kut la khur dar darin ka zih sak ve mai bawk, ka ngaihtuahna te hi a fim lo hman vek a nih chu. I va khur nasa ve, zawi sapa rawn tih leh chuan ka nui tawi tak ringawt a, ka hrethiam tawh bik lo, ka tha khur nasa lutuk. I thlan nasa bawk si, a rawn ti leh rual a, puan zar rawn inpawt hawng thuaiah chuan ka phu nasa lutuk. Hnung lamah ka tawlh dawr a, kha hmeichhia khan min rawn vuan hman lo phei se chuan ka thal tawp ang. Eng thil nge mawi ti le? Kha hmeichhia khan a ti tuar a, ka ngawi ngalh a, ka hawi chhuak duh lo hrim hrim. Hetianga ka awm hi ka inhaw takzet a ni. Ka ti palh a ni, mahse in that chiang em tih ka hre duh a, a aw ri chu a hnai lutuk, ka hawi chhuak a, chiang zet mai hian min lo en a, rei pawh ka en duh lo. I tha em? A aw pa zet mai chuan a hma ang tho in keimah ah nghawng a la nei reng a, a la danglam lo. Ka tha, ka bula hmeichhe dingin a tih chuan nangmah lo zawk Regina a rawn tih leh chuan a lam hawi zawngin ka ring ka her ta ngat ngat a, min lo en reng. A bul velah chuan hnathawk dang pawh an awm ve thup bawk. In va dang ve. Second floor a ka awmpui nu in a rawn ti hliai a, engtiang chiahin nge maw ka hmel a awm ang le? Lo chhuak la, a kut a rawn phar chhuak a, chet nachang pawh ka hre lo. Ka tha lawm, ka ti fan deuh raih a, ka ding tha tur ka tlu teuh lutuk mi rawn dawm hman te chu ka inring hman lo. A hlatah ka ding vat na chungin ka bana dawmna a thlah lo va, ka pawh tak sek sek ah chuan a thlah ve mai bawk. He dawr hi an fak avangin ka rawn kal ve a, mahse min lo dawnsawn dan avang hian ka lawm lo khawp mai. Lungawi lo tih hriat zeta hmeichhia khan a tih chuan ngaihdam ka dil zui vat a, ka thiam loh vek a ni. Customer pawh zah lovin ka inthlak laiin hetiang hian in rawn awm a nia, eng chu nge hmuin buaina le? Ka hne lutuk, heti ang hi ka vawikhat hriatna a ti leh zek a. Ngaihdam ka dil mawlh mawlh a ni ber. Ka ti palh a ni, in thawm kha a ring em a, ka rawn enfiah duh mai che u nia, ka dawr chhungah thil hlauhawm thleng thei a awm a nih chuan a neitu ka nihna angin mawhphurtu tur ka ni bawk. Fiah takin Rinsanga chuan a ti a, ka hawi chhuak ngam tawh lo. Nang hi he dawr neitu Rinsanga chu em ni? Hmeichhia khan a lo ti let thung a. Ka ni alawm, ka rawn chet dan avangin i mi hriatthiamna ka ngen e, i duh apiang i ti thei ang, ka pawm vek e. Hawihhawm taka a tihna te chuan. Ka awm dan ṭul loh zia min hriat chhuah tir zual a ni ber mai e. Hmeichhia chuan eng emaw a sawi leh a, mahse ka hrethiam ve tawh lo. Office lama sawi fel turin an inzui phei a, an kal chiah tihah chuan vawiin chiah ka dam tawh dawn emaw ti tur khawp hian a theih anga tamin boruak ka hip lut nghal kawk kawk. Midangin ka that leh that lo min zawh zui sap sap a, chhan pawh ka chhang hlawm lo. Ka duty puinu chuan ka thlan a rawn hru dap dap reng a, min ban lovang tiraw ka tih thut chuan ka banah a rawn beng pawp. I ti mak e a, eng thil pawi mai ti hleinem, i rilru ti ha duh suh, nakinah i va hmu anga a fel vek mai ang a ti awlsam then ringawt a, chutia sawi anga thil awlsam a ni dawn hauh si lo. Ngaihṭha deuhin awm rawh, a kawr chet a thlak mai a nia, a ti leh a. Ngaihdam ka va dil vat ang e, tiin thil dang an sawi leh hma chuan a office lam panin ka phei zui nghal hlawk hlawk a. A inkhar chhap a, ka lut ngam leh chuang lo. Kawngkhar bulah dingin ka nghak deuh ren rawn a, engtia rei nge ka nghak ka hre lo, a rei ve thawkhat tawh ang. A rawn inhawng hlauh va. An pahniha eng emaw sawi chunga an lo chhuak chu ka melh tawn chen a, engkim a that vek ka beisei. Hmeichhia kha a lo hawi rualin ngaihdam ka dil nawn leh a, tun tum erawh a mitah tak ka en tawh thung a, mahse nui sanga ka ban bula rawn beng thek thekin a that vek thu a sawi a, ka hahdam zual sauh. Kan la inhmu leh dawn nia, ka kal ange, tia a kal hrang chu ka en zui ve reng a, thil tul lo tak a ni tih ka hria, mahse ka hma a ding hi keimah a hmachhawn ka zuam lo a ni. Sawi dui nei em ni? a rawn tih chuan inhum ruh vakin a lam ka hawi a, min lo en reng bawk nen ka bu nghat ringawt. Ka tihpalh a ni, a thleng nawn tawh lo ang. Ka sawi zo va, thawm dang engmah hriat tur a awm zui lo. Amah ka enna atang mit la sawn thuaiin a awm zawn ka melh a, hmeichhe nep tak ang maia awm lo tura ka chhungrilin min hrilh chu ka zawm a ngai tih ka hria. I thiam lo awm lo, mahse i tha em? a tih chuan tinge pangai takin ka ti let ve thung a, a mitah erawh ka en ngam chuang lo. Hmeichhia khan i awm dan a sawi a, a tih takah chuan amah en turin ka hawi chhuak ta nge nge a. Engtin mah ka awm lo tia a zawhna ka chhanna chu a beisei vak lo aniang. A mitmeng a danglam zawk a, ka that lo zia hrilh ta ila eng thil nge danglam vak chuang ang ni? Ka inring hman lo, rawn pen hma a ka pang a rawn deh chuan ka tawlhsawn nghal vat a. Ka tha, engtin mah ka awm lo. Thil dang pawh sawi hma chuan ka ti nghal zung zung a. Engtin mah min chhang lo, amah ka en chuan hriatthiam harsa zet chuan min lo en reng a. Ka hua a ni, hetianga a che vel engkim hre lo ang maia ka awm emaw ka ti. Ka lo la chhinchhiah reng te hi ka duh lo, ka hre reng tur pawh a ni lo asin. Ka kal phawt ange tia ka inher, ka pen tur chu ka hminga min ko avang chuan ka ding dat a, ka hawi let hreh tawh a ni. Ani ang hian mahni inring tawk takin hmachhawn ve theih ka chak tak zet bawk. Ka zawhna a sawi zawh hma chuan naktuk chawlh ka duh a, a rem thei ang em le tih thutin ka inher a, mimal thilah zawhna a siam tam leh hmain ka ti leh nghal zat bawk. A zawhna chhan ai chuan ka duh fe zawk. A chhan hriat a rem em? a tih chuan mimal thilah ka ti leh ringawt. Chu chu chhan tha tak a tling lo, heta thawk i ni a, chawlh i dil a nih chuan i chawlh chhan chiang taka hriat tir a ngai tih i hria ang a, a ti a, min tih dan mai mai chu engkim hi a thuhnuai a awm vek a ni tih ka lo theihnghilh palh a ni. Ka thiante an zin dawn a, ka thlah a ngai a, ka tih chuan khawi hmunah ngei thlah dawn a rawn ti leh, ka awih thei lo zawk. A chhan ka sawi tawh a, chutiang thleng thlenga ka sawi chu a tulna ka hre miah lo. Ka ti vei hmak, mimal thil ka ti tawh a, ka dikna a ni ve tawh. I sawi lo a nih chuan i hluah ka kat ang. A sawi zawh rualin amah chu ka en nghal vat. Chutiang chuan i ti ngawt thei lo, ka ti a, a bak engmah sawi tur ka hre lo. Ka ti thei tih i hria lawm, inring tawk taka a sawi lehna chuan engkim a ti lang chiang tawk vekin ka hria. He dawr neitu hi a ni a, chuan kei a hnathawk ka ni bawk. Pu leh hnathawk chauh kan ni. A dawra ka thaw chhung chuan thil pakhat lek avang pawhin eng pawh a ti thei. Ka lo theihnghilh a ni, mi pangngai ve mai ka ni tih leh amah nen inzawmna kan nei tawh lo tih hi. A pawi lo, a tha vek. Ka dam rei tawh dawn chuang lo va, tumah hi be chhe lo ila ka hahdam zawk ang ka ring e. Airport ah ka ti ta sap a, engmah sawi tawh lo. Mahse a tha zawk. Zawhna min zawh belh zel turin ka duh lo. Chu chu ka theihnghilh theih dan tur kawng pakhat a ni. Hna thawh zawh loh ka la nei a, ka kal phawt mai ang, ka lawm e, tia inherin ka awmna floor lam panin ka pen zui hlawk hlawk a, keimah danglam a awm leh ta. Min en zui reng nia hriatna ka nei a, ka taksa ah hian danglam a awm. Ka beisei lui ngam lova, hawi let lah ka duh hek lo. Ka hring nunah hian mit khap kar lekah lunglenna belh chhah tur tawk lekin a rawn lang a, amah theihnghilh turin ni khat pawh a tawk zo leh si lo. Mahse nakinah chuan vawiina ka buaina hi hma lam ka la penpui thei ang. Ka la dam zel a nih chuan ka nun kawng ka zawh chhohna tur atana tangkai tak a la ni ang a, thui tak ka la thlenpui theih ngei ka ring tlat a ni.